Sipai pawh an duty tawh a nih hi hei sipai ho chhuk chho na a nih hi tlai hi ramri tawp ah sipai a indah tawh a ni mahni a chhim lama phei huk ho ah khan cham bang ta a ni ti hian engemaw zat an cham bang a ni tlai chho ah khian an awm han lut lo mai a kan tan a pawimawh lem lo kawng hi pawimawh kan tan chuan. Aw hei kan thleng ta e tlai hi Kaladan Multi Modal Transit Transport Project tuna ah kawng Mizoram lovin an laih tawp chin chu a ni ta tlai hi a piah saw chu Burma ram vek a ni tawh ta a ni hei zawl nei Saikhuman Zoram khawvar hunah chuan chhim lam hi Zoram kawt chhuah pui ni tawh ang hmar lam ni tawh lovin a tih kha a lo thleng dik ta tlat mai a hun lai a mi a mawng a ngaih kha aw ti hian hei Pu Ruata hovin Pu Ruata Sailo ACPWD hovin kan va tlawh a ni. Ti hian hei kawng chu an lo lai nasa mai a, a hmawr hi tlem an la zo lo deuh a lei te an min leh lawk bawk a, hei a tawpna chu a ni ta a ni. Burma ram chu kan hma lawk saw lai mi te saw kan va ban phak mai teh saw a ni ta. Hetlai hi tuna kawng an sial chin chuan hei engineer tunge kan tunge kha pu kha a pu Vanlalsanga ah JE. Hemi enkawltu hian a sawi a hei, an pu te an sawi danah chuan India leh China hi lo indo thut pawh ni se kawng laiah hian helicopter hi a tum var var thei tur a ni tih kha an thuneitu tena an hrilh a ni a chuvang chuan an lai zau khawp mai hmun remchang lai piangin tingah te pawh a tum thei mai ang helicopter chu khatiang hmun kha a ni a hei hetlai hmun dam taka kan va thleng thei vawiinah hian kan lawm a ni sanghnih sawm leh pakua June ni zang nge pu ruat vawiin hi. Vawiin hnih thum a mi? Aw hnih thum a nih chu vawiin hi hei Pu Vanlalsanga hovin Pu Ruata hovin kan kal a kan lawm tak zet a ni. Zoram khawvar a hnai tihna a ni e. Drain pawh hi buru tak a ni ka pe kawk hi en ta ila side drain zau zau zia khu thuk bawk si khu concrete rcc side drain tha lutuk. Chuan hetah lehlamah hian an an ti bawk a ni side drain hi lehlam lehlamah uluk em em in an siam a ni hei an zo mai ang nakumah chuan an zo deuh vek ang umm a khilai khi sipai hmun thar chu a nih khi chhim lamah sipai a inbun ta rup mai a ni khilaiah khian se han chhoh vel kha a tul lem lo rih a na Mizoram khawvar an hriat ve loh phei chuan kal lo rih mai ang. Sipai motor kan lawm tlat aw kan lawm tlat a ni hei hi chu hei enkawl tute pawh an awm a chhim lam eng erawh ka lo en lawk e tlai hawnna maw a hawnna hei eng atan in e sipai bik sipai ho chuan a tur hrim hrim e ho chhim lamah hei Zoram chhim lam kawt chhuah turah sipai motor ah kan lut a ni e hei first aid kit te awm vek a ni maw first aid ania engkim a awm e amah hi AC maw hei belt te awm vek a seat belt a awm vek a ani hei enkawl tu a ni driver nge a ni enkawl tu nge a ni ka hre lo a aw driver aw khu kan van nei khawp mai hei motor hi a hming hi eng nge intih. Armor car ti ve nge nge enga Casper a a hming ah hi maw ani hei eng eng company siam nge Tata nge Mahindra nge Leyland nge e pui khawp mai hei driver seat a lut lawk ang hei khalh na anih hi a pui khawp mai hei remote vel te pawh awm ve thlip thlep anih hi e switch a hma chu switch a tam lutuk hei. Hei switch awm thlawhna ang mai ni hi a a chhung pawh hei fan te awm a amah hi AC a ni AC a ni heng te pawh hi hawn theih a nih hi hei chungah heta hi roof a awm khi heta tang hian pawn en leh theih ta roof a awm a sun roof te phei pahnih lehlam lehlam a awm a nih hi driver side ah leh handyman side ah hian hei hi a chunga hawn theih a ni tha khawp mai hei hi hei a chunga hawn theih daih mai a va tha ve. Pilot aw thlawhna pilot thutna ang vel a ni hi a chhung hi maw hei switch a tam awm tup mai hma pawh hi pui a kawi pui khawp mai e khai hei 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 silai tunna hetan silai kawm mawng kha a zuk thut a hetan a in a lo let a aw bat anga aw hei hi hei sipai ho sipai ho seat belt a ni mai tur hei chu a thu te seat belt. Inkaih ben a. Aw hei chu a chung vawn na e e Chen a ral lian tep a nih hi helamah a awm tawh tlat mai a pui khawp mai a va hmuh nawm nia kha kha lawm kan nghah hlelh tawh independent dawn alawm. Kan independent vat a ngai dik chiah. China ral lian pan lam kawng kan siam tluk tluk. Ni aw Pu Thanzuala kan i pawn a sawi ang chiah chuan China ral lo welcome turin kan nghak hlel zawk mawle tawh rawh. Thim thuah hnih. A ke hi a ke hi lo kap puak ta se kilometer nga hi speed down miah loin tlan thei. E a a ken kap puah hnuah buai miah loin kem nga tlan thei. Pui khawp mai. A ke pawh hi kum haw a ni Korea siam hei kum haw Korea siam silai lo kap puak pawh ni se KM nga kha tlan thei ni. Heng kawng te chu World Bank Road te chuan ka u a ti ang chu maw a ni lo a sar a ti ang chu World Bank Road chu tawng thei sela chuan maw sar. World Bank Road chu intermediate pavement width chu meter nga leh chan ve e nga leh chan ve maw hetah chuan sari a ni ta chutah a shoulder kha shoulder nen phei chuan World Bank chu pave shoulder a ni lo a a ni chuan A pave ang vek phei chuanin World Bank let vel chiah chiah deuh tho a ni chu tawh. Ten aw a ti chiah chiah chu 5.5 a nia ten meter a ni ta a pave a black tawp zawng a kha. Aw chuvang chuan World Bank road te chuan ka u a tih loh pawn sar hi a ti tur a ni ringawt kan kawng thar hi chu chhim lam kawt chhuah hi chu.